min khong aya min subscribe pa min like ka video te min lo en sak thin tu te zong zong chunga lom thu ka soya waina chuan ring uam dam doi tha deuh mai kalo soi do na ke mai na ka man lai ania chuan a dam chho dan te ka man dan te kalo soi do na video hi bul tanga top thlengin mi lo en sakanga chuan ring uam nei zong zong te tan dam na ani ngai ka be seya chutiang tur chuan video bul tanga top thlengin mi lo en sak don nia en tranang ni le pakwa tho tran ni ani hei ring uam ringot maya makhop maya ti hanan lo bol ringot ring uam an ti ring uam ni tura ka ngaya se ve ang reng kap mai jana tin thak le zual sa I te ka lo ngai lo riu ngani don sa ka I kan lo pun lun vak maya kanung ka ni som ni le panga tangka na trana ti chuan ti hian an vak maya ngai na ka se lo khop maya zo dam doi ka hnoya enga ang lem lo khop maya chuan enge an jel don ni le voin hi July ni khat ania ni lai ni ring uam mala re lei thei lawa boi thla khop mai tin ngai ni ka ti don ni thak box se box se ke kor hak se box sia a shoot thin box sia na tho lai na me kai box sia boi thak veria ring uam na sa tak tak nei ta kan thin sia tin ngai ni ka ti jel don ni voin hi July ni so mania Loram Fenical ka hnoi don ani tin ngai na tho dan hi tha don em kan en vele chinang dam doi dong kha chu thalo chiang khop maya ka ngai lo khop maya he ka ngai don em enang o voin hi Loram Fenical ka hnoi tangin ni li na tho tran July ni som pathum mania ti hian dan ania enge anang voin hi July ni som panga ani ve thunga hei are a hil duak maya a thadon khop mai ti hian hil chho ve zela enge an chho zelang voin hi July ni som le pasari ania ring uam po adam ani deuh tu thang to mai hei a ser deuh che hi ni to a kan karlak lo an ni som pali khan mani le sa ka I vele a ka I lo char char ka I vele a lo bol thar vele ma se hei po lo hil vele tran to a khoi po hena mam pur to ni Loram Fenical thadon khop mai voin hi July ni som ni le pahni ni lai ni ania ring uam matang khan chol kar khat le ni thum bol ve ni mo se lo thakhat na cham vel che che ni chu hei are khani to maya ama ro chu en lo hi la oma aser hi re haran tia dam doi ka hnoi khan ka hiat pila chuan Loram Fenical ka hnoi thina a hiat pil khan a tha in ka ringa ma se hei lo ser na sak khop maya ser hi re theng emaw a ser ti lo hi chu a re vek to ma ro chu a ser po hi tia khoi hian ain lo ve thunga a pawng ve lo thunga chuan hei hi tuilum chi alania tuiluma chi ka thlaka hei hian ka sil dona chuan hei hil tha to khop mai khoi poina mam pur ani ala dum hote hei chu a ser kha ani chuan hei Loram Fenical tak kha ania hei hi ka hnoyanga ti chuan uluk davin noi tur ani hei hil tha to khop mai dam doi sang sang ka hnoi zo dam doi ka hnoi na sak khop maya are thei si lawa ti chuan Loram Fenical nei ta ran ti ran chuan ti han
ei he lai tang hen ti hian halai bor vel tleng kha nia a ser pawh hi reh ve zel amaw en reh chak tawh khap mai a lai te pawh hi a reh tura ngai la ser hi awm hnan chuan a mawi lo ve dawn riau khup lai tak kha ni vesa kekawr bul hak pawh in thlasun awm a a tam lai chuan kekawr bul pawh hak ngam awm lo a en tuilumin hru dawn ani hei hi hnim anga tuilum kha thianghlim sel amaw lapua pawh kha thianghlim sel a tui bawlh a hmang lo ila ten uluk deuhin an hruanga hruk nat loh tur ni a tam lai pawh hi chuan hruk tawk tawk loh tur a ṭha lo dim thei ang berin hruk tur ani tihian chuan voihnih voithum kan hre chuak anga chuan video kha ka lo dah lawk loh na chan kha thil dang video dang pawh ka lo dah loh na chan kha video ho te te kha a chan chu ka phone a chhia a eng thei lo wangin dah thei lova chuan min khawng ai lo in sak thin a ka lawm khawp mai chuan laporawin hruk leh tur ani a huh kha kan hruk na huh kha maw a huh lo tur ania a huh khan a ṭha lo an tia a huh chuan a hnawng renga a ṭha lo an tia chuwang chuan hul takin hruk tur ani uluk hle tur ke pawn ka duat ania na reng reng hi chu duat ti lamaw ama chu duat ten kha nen lo duh bik a hei tloram fenical kha ania tloram fenical ten kan hnawih anga lai thleng kawn a awm a lai khaw chu reh tawh ani tlem te che ti hian an chul rual anga chul rual pawh kha uluk tur ani a tam lai pawh hi chuan kut a chul rual lo a lapua chul rual kha a ṭha maw mawm ṭha ve khawp mai a chuan zing leh tlaiah zan mut dawn a nih chu ka hnawih thin a a chan chu zingah leh zan mut dawn a hnawih khan kekawr kan ha lo a ṭha ni kekawr kan hak khan a damdawi kha a hru reh hma a tin bakah a hru pil a a ṭha lo bik in ka hria a a tui a kha maw chuwang chuan kekawr hak lova tian hnawih kha ka duh wangin zing leh tlai kai chuan ka hnawih a voihnih ka hnawih ani tichuan zing leh tlaia ka hnawih khan ti hian a hil ṭha em em mai a hna pawh tunah chuan thawhpui borh ngam tawh ta nih chu chuan a tui kha khia hiah pil khan a tam lai khan a tui hi a luang thin a chuwang chuan dim deuhin aw tihian a tui lo luang tur kha lo ven tur ani lapua khan hruk zeuh zeuh tur nia tui kha darh lo sela ṭha ka tia keimah chuan hei tia khup tawm phei chuanin ringuam ser a awm ani tih pawh kha hriat tawh lova phone ah hian a lo lang chiang luh lutuk kha a ser te maw tia live chuan mun leh mun en chuan a hriat mang tawh lo phone an hian ten lo la hriat ve lutuk a tichuan tloram fenical hi ka ngei em em mai a lo hmang ve chin reuh in dampui mai thei ni he pawh in hei ka dampui chho ve zel a tunah chuan sa pawh ka ei tawh entin mau awm tawh lem lo a ṭha ania lo hmang ve chin reuh amarawh chu pangti ngeih zawng hi a inang lova in ngeih ve ngem ka hre lo keimah in ka ngei a mahni na ngeih ngei midang tein a an hman ve theih tur a chhawp chawi ṭha mi in chu mi chuan a ngaih theih a chuan keimah in ka ngei a lo hmang ve thin reuh tih a mahni tawn hriat ngei midang te hrilh chhawn kha chu ṭha ni chuwang chuanin lo hmang ve thin ngei reuh chuan in lo dampui ngei ka beisei a ka ringa ka duh bawk a lo hmang ve thin ula amaherawh chu do duat reuh ringuam hi a hre awm em mai a langsar lai a awm phei chuan maw ngawng kut bawr vel a awm phei chuanin mi zing awm te hi in thlasun awm ve thin a chuwang chuanin tihian ke pawh hian ka duat em em ka tih kha in lo dampui ve mial takin tloram fenical hi to lova pathum cheng sawmin kan vengah hian kan lei a
ni khata voi ni ka hnoi hian aṭan tira tam lai kha chuan bur khat hi voi hnih hnoiah te ka hmanga tam lai taka chuan voi khat hnoiah ka hmang ani tunah chuan voi ruk hnoiah te ka hmanga voi li hnoiah te ka hmang tawh ani maw in lo hmang anga in lo dam pui ngei ka bei sei ani tichuan he channel hi kawngai min lo subscribe a min lo like a min lo share a min lo hype sak turin ka ngen tak meu chewa hriat thiam lo le hriat chian duh nei chuan comment ah min lo zawt anga tin private ah WhatsApp lamah te pawh kan in hrilh zel mai dawn nia in zavai chungah ka lawm e